Christian aniawanga ralthuam kengdu mia lo sipai indolaya athian aspai pui mi somsri pangalai mai midang te pui natel mia lo chan chuak tu chumi awanga US president na spai choi mona sang ber alan Desmond Titos achanchin episode 2 ilo ngai thlang u episode 1 kan soi tong khan do sa chu athian te chuan an musit em maya a bible te chon pai saka al char le mai thina ama hi tong tam lem lo pacher thiu ania American tlangwal ho zinga chuan an niam lam ani ome paliana soitur ani ho lova patela ma soitur ani zok ma tin chu mai ni lovin anau pante ta tanga zirtirna adon sa ai sai lo hi khisel zok a chak zok boka tin damreina zok bok ti chu avong renga chom nung zela aspai na chuan in sareng reng ei lovin thai chawai thin chung te le chu athian te chuan mu sit nan an hanga mi anglo hiala an ngai ani khati hun lai khan hetiang combat medic te hian anin ven na turatan tal chuan silai chu an keng ve thina Geneva Convention dan waya chuan medic te hian silai chu an ken ve thiangang ma sen me po vai chuan an me po rualin medic an ni chu bo nga lang tinia ma se do sakha chuan in ven na turania mo mi ka na ture mo po ni se silai ken rim ka adu lo pur mayani athian ta chuan pa lo thak mai tuai ni hi te an tia an musit em maya athian te jinga pakha tho tu lam deuh phei chuan nakina ralrama kan kal huna chuan I hole mia tolawang I hole mia tolona turin ka sia mangche keima ngein ka kaplu mangche ati hia ani chu mai ni lovin an mani commanding officer ngei po chuan dabo dei mai hiadua a hawak waka abenga chilte chaka atong trai lai te vati buai thina na te po chu thian te tho zap a le tam tak a tho tirji thin ma se do sa dang lam big na chalo lang ta an ho tu ten mail som ni pangalai mai chu dar karyat chungin tan khen tur an tia an mani silai le an full lot pa ngai theu phur chungin an tlan ta do sa chon silai ken du velu awangin athian te phur aya tam alet bung ro chon phur tir ta an tlan chu atira chon athian te chu chakhle angin lang ma se alo retial tiala an kalha tiala an chaw zo ta an tan thleng hlei thei to lova ma se do sa chu a chak tial moti turin a chaw ve tlat lo a top thleng chuan chaw chemia lo chuan hun tiam chungin a tan thleng mas sabera chuan awatang ta ani ama kha chuan a thian te chuan sapo ei du lo cher charo pui si tin an husit em ani kha ma se sa e ho a thian te ain a chak ta jok tlat mai chu mai ni lovin chu tia tiam chin a thlen chuan a thian te ke chuan en kwaltan dana ani alo dur leu rum maya chung zong te chu uluk takle duat takin en kol zui ta fek maya chu ta tang chuan do sa chu an za ta em maya chu ta tang chuan do sa chu in to pia nga front line ta kala liam tuarte damlo te boy pui turin ti ani ta zia ane battle of Guam May ni som pakhat sangka zakwa somli pathuma chuan division 77 division te chu anraldo masak na bertura tan chuan fe chu alo ngai ta chu battle of Guam anti Guam in do nakha ane US opram Guam chu Japanese te ho kutatanga lakle antuma July ni somni pakata tangin August ni somthleng ni zangni pariat chung top mai anin dova sipai po sang kwa zani som pani lai anthing nge ni Geneva Convention dana chuan medic form ha reng chu ka lui turin lo shereng chungin ka lui turin lo ka pri chu bo dan bo chian ni tiania ma se Japanese ho chuan chu an haider luya medical worker medic ho chu an bitum ta zok moti tur khopin medic ho te po chun kap mia mai ni ram nuai araldo tura an chu ma sak ber nia chuan Japanese pai te chuan pen in bom an lo kama buk pakata hianin chuata chu pen thadek mai chun lo nu chia chu US pai pakhat chuan an muwa an la ani bom lo nia apuak ta chu
บอมจวนอมจูอฟูตาที่เซนช่วงงาตัวไม่อะจูโดสชวนอาหารบ่อยสมหัวละมักตักไม่ทิลมักเล่นกลับไม่เรโลเตียที่เซนช่วงจูอโลเรเวตามายาทินสไปดังปนิเลียมตัวเวตปอจูโดสชวนเอ็นคอลจุยตาจุตาจังชวนโดสจูอันง่ายสังเลจวลตะเลไม่ยันี่เฮตียงเฮียนสิลายคลอกฟัวฟูการะเดสมอนโดสชวนที่ปอลาวลวินสิไปเลียมตัวที่จูบ่อยสมาอาทิร์ชัวกะมุนหิมลมาอดาเซลาเอ็นคอลจุยเซลปกะUS ไปสังกัวไล่ให้อินโดนาเตลเตซิงาชวนปารุกะประคัดอังจูอันทีโลปอินเลียมนัตักตัวรังเซลชูดอันนี้เบติโลลิเตเบติโลกัวมอันจอนหัวชวนสังกัจกัวสมลีปลีกุมเวกชวนโดสเตชวนินเบติโลลิเตอันติจูอันมาชนเลดอนตาจูฟิลิปปินส์อันยาOctober นี่สองปัสระจังอิน December สมนิเคร่งขานอันอินโดนี่เฮอินโดน่าเฮียนินอเมริกปุยประคัดอาเทียนปังงวยคลาริกเกลนสจู Japanese ไปโฮชวนเมซิงกันินอรอนกาฟูตาลกมายาจูเวลสไปประคัดจูอามาบอยสมทุรจุนอวกัลวัตาจูเมดิคเลียมตัวจูวัปมาจุติไลจน Japanese ไปโฮจันรอนกาบนนเลียจูบอยสมตัวจูอันกาฟูตาลัดไม่จูอาเรียดเวลโตสัจวนอันมานี่จันปุยตุจนอวกัลงาละสิไปประคัดจูอาชันมานะมาเสอามาเทียนปางงวยอันคมีจูอาชันเทตโลอันนี้จูชวนริลรูอัตินะมันนี่ทิลประคัดชินเจียกลับเดียวไม่ประคัดรอจูเทรนนิ่งอันในลายอามามุสิตตูเลโคดมาร์เชลเฮลตูระเจลตันเทียร์ตูอันคอมมานดิ้งออฟฟิเซอร์เจคโคลเวอร์ชวนตัวน่าชนอริงต่อไม่ต่อสัจจุอันเน่น่ะทุรนเตล่าจงใจที่พออินจงใจที่เงอันนี้ที่ชวนเฮงเบตลบควมเล่เบตลบลิเตียที่ยันอาเจทัดฟังอินโดสัจจวนจอยมอยนั่นเบดเอ็งมอดงนัวตานีเบตลบโอกินาวาเบตลบลิเตียเน่น่ะอันจันหัวจวนโดสเตจูดิวิชั่น77 ดิวิชั่นชวนอินโดน่าจงคิดเบอร์ไม่เลยหาวตักเบอร์ไม่อันมาชนเล่ดอนตาจู่เอ็งดังนิลฟินมีสมสริปังอาไลไม่อามาเจ้าอาชันชวนะโอกินาวาเปรลอันติจูอันนี้เฮโอกินาวาฮีญี่ปุ่นเขียร์การอมันยาญี่ปุ่นจังจวนเคจังอาสมงาเวลลาเอามาเฮไลมุนี USA เล่อาจารย์รัวปุยตตานจนมุนปอยโมตักอันนี้เฮมิเคลียร์การเรียนลักเทไว้ชวนเฮไลมุนจังเฮียนอันโถนาเตอันบุนังอ่ะญี่ปุ่นขมุนไลลี่เบติสอันวารุนเทโดนาจูวังชวน USA จนลักเงยอตุมอันนี้โดสเตดิวิชั่นจุกันสวยตองคัน77 Infantry Division อันนี้อ่ะเฮไลโอกินาวามุนาเฮียน US ไป96 Infantry Division เตปุยตุระติรลุอันนี้ USA จวน US Army 27 เต96 Infantry Division เตบากะอัสไปชวนตลอด First 6 Division เมรังกอร์อันที่เตจูอันที่ระเฮเมรังกอร์ปันนี้เตไปฮิจูอันที่มังโลเจ้าอันนี้อันที่เล่ลำเล่ลำมา US เล่ญี่ปุ่นสไปเตจูอันเฮาตูเต็นนุ่งตอลเมียโลตุระทวนเปกวางินเฮอินโดในแปซิฟิกอินโดน่าต่อซงอาจารย์อินโดน่ารับทักเบอร์อันที่งั้นนี่April นี่ขัดสังกัจกว่าสมลีปังอาคารอินโดนีเซียตรันอันนี้อ่ะจู่โดสะสิปยจันจังอากุมทุมนัดเจียเหล่านี้อ่ะนี่สมเรียบประคัดเสร็จไหมอันอินโดวันนี้เฮอันอินโดช่วงสงเฮียนญี่ปุ่นและ US ละมาสิงเรียดสังนี่เวเลียมอมาชูตันนี้อ่ะ USS ไปสิงขัดสังลีปักกัวอันที่อ่ะสิงขัดสังนี่จังอาที่จู่จินเรียดเหล่านั้นบัวเฮตียงบกเห็นญี่ปุ่นสไปโปสิงสริสังสริซาสมรุกเจ็ดอันที่จินเรียดเลวโบเลกาลุ่มนี่อายามานี่อินกาลุ่มทั้งจอกตันเนนเพยจวนอันฟ้าอินญี่ปุ่นสไปจูหน่วยขาดสิงขาดสมสริประคัดอันที่นี่อันที่ให้อินโดนั้นญี่ปุ่นอินโดลงเลียนจะมาโตอันที่จู USA เต็นอันกับพิลาอันนี้เป็นอะไรตักที่ขามสร้างตักจุงอันนี้เฮไลมุนีเฮกซอริชตีนมิงเลมาตาน USS ไปเทจนอันผัวจู่เมลกิบสันจวนอาฟิมเสียมาโปอามิงตานอโลมังตังเงอันนี้ค่ะ
he indo na mun kham sang tak mai hi lon liama japan ho chu han be angaya he kham sang tak lon liam tur hian hrui hrual liam tak takasiam leilon chu an jam chowa chu ta chon an nuai chota ni ti chuan an lon chowa japan spy ho chu an mei slai te chuan han ka pa tam takan thata reifen in ka pa japan ho chu an tol ta duai toy maya ma se usa chuan chu an he na chan chu reilo le nakin loka japan spy ho chu khwe tang alo kal nge po khet lovin asiruk line aron ke phei ta hum maya us spy ho chon kap ta chiam maya ti chuan us spy tam tak chu amuna an thia athi bang ho chu an nung tola kham an lo chuana boka chuanin nuai lama chuan an wai thale ta atira tang khan dos le athian pa medic fe tho chuan liam tur chu an buai pui chara ma se hetia uss paite an thi tewan nung tol ta ka chuan athian pa chuna chuk san ta dai maya ma se dosa chu ama chawin tu ma tan pui na tel mia lo chuan liam tur chu thi mai tur chu boy som chara thiar ngata japan slai mu leng fu kara chuan thi po hlaw mia lovin liam tur chu en culture charani chung silai mu leng kara avapom chua us paite chu pathfinder class alo zir to hrui ton dan alo khiat to nen chuan hrui na trona ti chuanin khama chuan pakhatte tena thak ta se la ti chuan kham nuelo om us pai te chuanin an lo la zela pakhatte ten dos chuan thak zela khi pakhat dang alo thak le khi pakhat dang le po antia dos alo thak te chu that takin uluk takin alo en kol zui zel ani silai le bom puak ri dur kara chuan do sa chuan ati tur dik tak le sipai atan chan dik tak mi that tur ne loin mi nu na chan turin ti chu anun pui chiang hle mai a hun zong mangin a bei char tamaya japan ho chuan chung uss pai liam tur te chu an ron mu vai chuan am that ngei dong ti chiang sia chu mi khareng chunga liam tur te tan chia san chu do sa chun a thei ngang lovani thi sen chuan alu chu ake athling abual thazei zui to maya ama thi sen nilo athian te liam tuar thi sen chuan in bual ni deu bermai achang le an biru le zak pok train japan spy ho che zia ngai chang chung zelin bok fa khina kala athian te liam tuar thi mai tur te chu asira athiar phaya tang nuai lama hruin atona athak thazela darkar sompani chung zet mai chu chol mia lovin a beichar charani nakina chuan sipai pakhat japan ho bom mina a perfu pa a mail ami zong thi sena bom kha vek mai alo in tuam khat luk mai chu va muwa a tui nei chun chuan a mai chu anti fai saknak lai chun ani training lai ama ho em tu indo na ka plumong che ti tu ngei kha alo nia ma se do sa chun enga ma angai lo ti chuan mai te chu an sil fai zo chuan alo meng chuaka kamit adel mo kati to mai sin tin lom thur hil mol mai do san hena chuan ti chuan hun him lama chuan do sa chuan a pot phaya kham noya chuan thruinen tonin a thak ta ani hetianga silai mu leng kara dar kar som phani chung zat mai chol mia lo mi te tan puya om thei chan hi do sa chuan keima chakna ni lo pathian hena ka tung try renga pathianin changmin pek wanga ni ati a chaw vio to nuwa po lalpa pakhat chau chan chuak turin changmin pelero ati pakhat dang le chia ati zela tu man japan spy te kuta da atumlo lalpa pakhat dang le chia tina tong try zela sipai liam somsari pangangot mai tu ma tan puina telmia loin ama chawin a chan chuak ta ane consensus objector document an soidam pechon voitam tak japan spy te hian do sa chu an muwa ma se kan han tum hian an slai chu tlor zel mai nin an soi tu nu da ya hian japan spy holder chuan do sa chu amwa ka atuma voithum ngot mai asilai chu atlor ni tin soyeni mi tanun na chan duwa thi po hlau zo to lo tu chu pathian chon alo veng chiang khop mai nakina chuan do sa chu chutia chumlo chatlova liamte boy som lai chuan
film kursen po anilwan yang Japan spy chon aron fu tatlat mai ti chon aron uma do sa ti ngai na hello chuan leikua amu chuna chuna lut ta top maya ma se hei tak mai US ina ne na achan theina tur chan that tak mai lo ni ve tat mai pathian mi te che chiat nan yang alang hi ne na kan chan na tur thil poi mo lo ni fo reng ani ani khatia long le thona atanga al lua US spy te nan sai po Japan spy te chu an thivek to mon ti laya asru la aron tlan phele hum mai thin te kha eng wang nge eng dang ani lo om na tur puk lein hwa an lo siam ru chinuin chu da satlan chiat na lama chon aju tong fu ta lau mai chu lein hwa ya chon kong thui ta kan siama tom im na tur zau ta ka oma tin mun chen khata cho che viau boka tuite po om boka chu ta tang chuan an lo chuak le huk thrini alo nia tin an liam ho te po chu en mu mal mang hle lo chu ta chon an lo da alo ni chu pok chunga chon do sa chu biru zak maya pok chunga Japan spy liam na tak tur te po chu mel ma te ni ma sem ring ve thon ni pathiani ni mel ma te mangai ro atia mel ma te kan mangai tur ni ti in a boy sompa zela mel ma spy te a boy som te chon makan ti kher mai atira chon an hawa ma se mangai taka an liam te an sil saka andam doi ne ang te nei tira an jacksona atuam boka chutia tian mu chuan mel mas pai te po chuan engtin man ti du big talawani chuti chuan mi tu po chan pui nga ya piang chu an mel en lova an nama thia lova an ram angai to lova atan pui mia mai ni ti chuan jing khwa lo war chuan do sa chu pu ka tang chuna lo chuaka chuta an ho tu pa training pe tu hoel ngei chu Japanese sniper te ka hiamin alo box sobreng mai chuni in ti chuan apon nei ang chuan ruinen lang asiam ta lang chunga chuna thut tir tan ho tu pa chu do sa chuan thang kham lama chuan thak le tum chuan apot pheita chuti lai chon Japanese ho chan ron ka pa hawala chuan tan chero nangma nun himna tan chero atia ma se do sa chuan tlan cheta tum ozong lo mai thei to pachakin anuka chu vele ho tu pa chuan lang chunga thu chung chona lo ka ve char chara thilo wa ruangin an chuak ta ra mani ti chuan a chan chuan nu bertur liam pakat nen chuan kha ma chuan an wai thlatun ta ani mun him lai ya athian te omna azu khen chuan athian te chuan do sa huai sen zia en pek na lut jen hu chuan mitin te chuan an zan ngai sang ta em maya do sa chuan athian a chan chu te chu an kan diata chung ho chuan do sa melan mu chuan lom thuan thil mola an pathian biak lo chawani ti chuan do sa chuan athuru khriat Japan ho lein hnuaya an tom ru ti chu an ho tu te an thil chuan USS pai ti chuan phur hle mai beinun le turin siam sang maya do sa chu chaw ma wang chuan tun tum chu chol ri se an du khop mai ma se captain Clover chuan thil mak khen tir tu le pathian om puina dong ta tu do sa chu atel lovin ral kan do lowang do sa tel lo chuan ka han bei lowang ati tlat mai ma se do sa an bia do sa chuan voin chu ka chol ni ka sabat ni ati tlat maya ti chuan do sa sabat ser zo lan chun nga ka sabat aser zo chuan do sa ho chuan an chole ta ani ti chuan ma ang bok chuan han lon chole ta a ti chuan indo chu tran ani ta Japan te tom ruk nan hriat to wang chuan tun tuma chuan USA chan chu thazok ta tlat mai an nor ta duai maya chuti lai chuan Japan spy pakhat chu US ne na chuan in petur omang takin ron kala US spy te choron naya chuta an bul ngai lo thleng ta mo ti chuan grenade apai chu an voma chu grenade lo khlok phe chu do sa chuan akeding lamin lo pet per dor maya athian tin na chu chan le ta ma se grenade chu apu awangin chu grenade chuan do sa ke chu apu nan ta a liam nat takatur ni ti chuan langa chuan zone angai ta hia ani chutia langa an zone lai chuan sipai liam pakhat en kol ngai chu apule ta langa tam chuan tol kha han boi pui le ri phot ta ti chuan na kin dewa chuan Japan spy sniper te chuan do sa ban chu ron kap ta awai ta nuang mai aban akut le ke chu liam nat takin
ati buaita liamta ani ti chuan langnen chuan an zona khama chuan thak ka chol tir tu rin an zon thata ani chutia hlang an zon lai chuan kham sang laman pan mek lai chuan angai hlut em anun nan in zom tlat mai anu pui dorothina apek bible chu a thawin a khechua ka bible tina awat ile teiloin ti chuan sipai pakhat chuan grenade an vom na lai vel chu vazon saka a muta lau mai hemi chungchang hian soidan chini oma a then chuan hei khata khan nilovin sipai zongjong an zon puya indona zo to nuwa chuan an muwa indona zo to nuwa an ron pe anti ma se soidan pakata chuan chutia lang an zon lai chuan an ron pe a lom emedo sa chu ti chuan a bible chu oma da a chumi chop chuan in lang chuan khama chuan an thak thata ani anti ti chuan hei indona hian do sa wang liawa ne anya wang chuan do sa chumi ten ngai sang em maya heti mek lai hian japan khopui hiroshima a chuan usa chuan tombom alo thak ve boka ti chuan japan ho chuan tlom hlem ta ani do sa huai senzial in pek na thuk zia chuan sipai telen ho tu teril ro le maya damdo ina lai chuan an ho tu pa chulo kala us pai choi moina sang ber pek ani tir thu ron rilta ani ti chuan in do to pa chen us president truman a chuan desmond tido sa chu us airs pai choi moina sang ber chu apita hetianga choi moina hi consensus objector te singa dong an lom ngai lova consensus objector te singa chuan hetiang choi moina sang dong masaber tu ani ta ani ti chuan president truman a chuan choi moina an lai chuan do sa ne na chuan i choi moina don ang hi USA president ni ai point aro pui zo ka thang zo kani ating nge ani chu mai ni ron an ma ni ko khan 7 advantage ko khan mun pui tang nge in khovel puma an president pastor Neil C Wilson a chuan choi moina sang ber alan bok ani atira silai ken du lo wangan mu sitle an check sol an soisak court martial hial antum Desmond Tido sa chu pathian lakarin omtlat awang le ko khan thurina arin omtlat awangin pathian chona veng hima nasat takina choi moya ama musit em tu te chan him tua amangta chu mai nilon USA ten na an chan theina tura mitangkai takatan pathian chuan amangta ani Desmond Tido sanun atang hian mi te chu pathian chunga le anrin omtlat chuan atira meten musin endong ma sela eng tiknia mo chuan anding chang tho thawang ti le pathian hi kan mangaya atana kanrin om tlat chuan sipaina aponi se pathian nungi alo zui zel the chuan lam eng ma chuan lam tlak kling om lo ama kan mangai phat chuan rinom takin sipaina po hianin rongabol theini ti chiang le ani he do sa chan chin hi Mel Gibson a chuan hexorich tin sangni som prokum khan frame mu nom takmaya alo siama he frame hi khovel Christian film a chuan film lo king le film ngai hlut om berpol ani tang nge ani ole kha zong kha tun tuma do sa chan chin kan soi thei ania do sa chan chin tang hian zirlai izir thawang u har sang na khura point do na khura po pathian thu azoma arin om theni chuan keini ma ni in lumatang te ma nirama zalen takanom lan engate kan phasan fo ti in ngai toila tu na tang chuan do sang hian rin om takin pathian thua pathian dan le thu pek te zomin ama anna ko thanglian tur le mi tan pui ngai piang te an mel en lovin an nam thler lovin an ram thler lova tan pui ngai piang te tan pui tu ni theu turin lalpan kan thu chiar te kan zatan mal min som sapro se amen amen